He video clip hi kan en mai chuan nutling pahnih intibuai, nutling pakhat vekin a pawh then hram hram niin an lang a, khawlai an leng chhuak intibuai palh te pawh an ang a ni. Amaherawh chu intibuai satliah an ni lova, hetia an intihbuaina phenah hian thil engemaw thil rapthlak tak a thleng a ni. Hei hi Amber Dubois-i nu a ni a, kum sanghnih pakua, February ni sawmpathuma tleirawl kum sawmpali mi bo ta kha khami nu ngei kha a ni. Amber hi lehkha thiam tak a ni a, school-ah pawh a record a tha thei hle a, grade A hmu char char thei a ni. A bo dan hi thil mak tak a ni a, police te pawhin zawn ngaihna an hre thlawt lo an tih kha a ni a. February ni 25 kum 30 khan kum 17 mi Chelsea King chu jogging tiin a chhuak a, ani pawh hi mak takin khaw en laiin a jogging tih chu a chin hriat lovin a bo a ni. Chelsea i chin hriat lova bona hmun hi Embury a bona hmun atanga mel tam lo taka hla a ni nghe nghe a, inhlat lo tak a ni. Chelsea chin hriat lova bo ta thut hi Amber ang thovin police te chuan tih ngaihna an hre lo leh hle a. Zawn ngaihna hre lo taka an beidawn san tep laiin Amber-i nu chuan a fanu bo dan nen inang tlata hriatna neiin amah ngei chuan hnuchhui hna chu chen a tum ta a. A fanu zawng hmu turin engmah tih hreh a nei dawn lo va ni. Amber Dubois hi a bo hian kum 14 upa a ni a, ran a ngaina hle a. Zakzum lam a nih vangin a mihring puite kawm ai chuan rante nena hun hmana thian ang maia inkawmte chu nuam a ti zawk thin a ni. School project pakhata ran vulhna chance an neih tum phei chuan a lawm hle a, ina haw veleh a nu hnenah hrilhin Beram naute a vulh theih dawn thu a sawi a, a phur hle a. A Google search history ah te chuan Beram enkawl dan te, an chaw siam dan te a zawng nasa hle a. Beram a vulh theih hun tur chu a nghak hlel tawh hle a ni. A beram hming atan Nanette tih hi a phuah a, a boni hi a beram vulh tur a hawn theih nana deposit tih ni tur hnuhnung ber a ni nghe nghe a, a nu chuan a buaipui sak vek avangin a lawm hle a ni. A nu hnenah pawh hian lawmthu a sawi nasa hle a. Tlai Darley-ah chuan Amber-i nu Kerry chu a hnaah a la buai hle a, a fanu chu inah a haw tawh turah ngaiin a rawn biak thuai pawh a ring a ni. Mahse a fanu hnen atangin call chu a dawng reng reng lo va, a bialpa Dave-a hnen atangin call chu a dawng ta zawk a, Dave leh Amber leh Kerry te hi in khatah an cheng ho a ni. Dave hian Amber chu school atanga a la rawn let loh thu leh school ah pawh a va ngaihven vek a, chumi hnuah pawh beram lakna tur farm ah te pawh a va zawng tawh thu a sawi a, chutah pawh chuan a lo awm lo va, Agricultural Administration office lamah te pawh a zawn tawh thu te a sawi a. An zirtirtu chu Amber-i chanchin an han zawt a, an beisei loh takin Amber chu school ah pawh a rawn inlan loh thu an lo hrilh ta mai a. Kerry chuan mak a ti hle a, a fanu chuan school a kal chak ni ber a ni tih a hre chiang si a. A beram naute enkawl tur chu a lak ni tur a ni a, school kal loh chu a hlau hle zawk dawn a ni. Hetia school a a inlan loh chhan hi eng emaw thil tha lo tak a chungah a thleng nia hriatna lian tak a nei nghal a. Kerry mangang lutuk chu a thawhna hmuna an pu office ah chuan lutin engmah pawh sawi thei lovin a va tap hawm hawm a, amah a ngaihthat lohna lian tak chuan a hneh em a ni. Amber chu mi tu emawin min laksak a ni tiin a tap hawm hawm a, an pu chuan chutiang an sawi ngai lo tiin a lo hnem a, mahse Kerry chuan tu emawin ka fanu min laksak a ni, ka fanu a awm tawh lo tiin lungchhe tak chuan a tap nghal a. February ni 13 kum 2009 tlai dar nga leh minute 45 chuan Kerry bialpa Dave chuan Escondido Police Department lam te chu chanchin a hriat fel tir tawh a. Kerry pawh in lamah hawiin a fanu ngaihtuahin a buai nghal char char a, amah pui thei tur search team te a siam bawk a. A hmelhriat leh thian tha te chu phone kualin a fanu zawnpui turin a ngen a. Mi 15 te chu a rawn inlan nghal a, a thian mi 15 te nen chuan an veng chhunga in tinah chuan an lut chhuak a, Amber-i chanchin chu an ngaihven a. Amber chu school ah pawh a inlan loh danah darkar kua vel zet chu a bo tawh tihna a ni a, a bo ni tuk February ni 14 ah phei chuan. Thenawm khawveng te chu tlawm ngaiin an rawn thawk chhuak sup sup a, Amber-i sawnna an rawn pui a, a remchang leh chul apiang an pui bawm bawk a. Kerry chu beiseina leh beidawnna inkarah a awm a, mi bo reng reng te chu an bo atanga darkar 24 chhunga an hmuh leh vat loh chuan beisei a awm tawh loh thin zia te pawh a hre chiang ve hle a. Beiseina neih loh ngawt theih si loh. Amaherawh chu beidawnna chuan a rilru a luah ve reng bawk si ni. Hnuchhuitute nen chuan investigation an kalpui chhung hian an inhnial ngun khawp a, Amber chu kum 14 lai a lo ni ve tawh bawk nen tleirawl sual neih hun lai tak a ni a, police te chuan ama duh thuiin a tlan bo a nih chu an jing deuh va. Hnuchhuitute chuan an hnuchhui hna an kalpui dan pawh hi chutiang lampang chuan an rilru chu an awn tlat a, Amber chu a thian mipa nen an tlan bo emaw tiin an nei a, Misual kuta awm zawn hmuh ai mahin a thiante emaw rawlthar rual zinga hmuh tumin an zawng tlat a, hei hian engemaw chinah hnuchhui hna a ti sawt lova, hun tam tak a khawh ral a ni. Hetia a nu thusawi ring lova amah duh thu ngeia tlanbo ang an ngaih lai hian Amber-i room chu an va enfiah ve hrim hrim a, chutah chuan police te chuan Amber chu amah duh thua tlanbo chi ni loh zia an hre ta a ni. Amber chu lehkha zir lamah pawh mi nawlpui chung lam a ni a, lehkhabu a chhiar nasa em em a, thian tha bik chu pahnih pathum vel a nei ve ngei a, amaherawh chu internet lamah reng reng tumah a be ngai lo tih an hre zui a, ran a ngainat zia a internet history ah a lang tuar bawk a. Amber-i pindan an enfiah hnuah chuan police te chuan Amber chu misual kuta bo ni theiin an ngaifel ve thei chauh a ni. Hnuchhuitute chuan hnuchhui hna chu a hma aia khawn khan zawkah kalpui an duh vangin Escondido huam chhunga misual an data awm tawh te bakah rinhlelh, suspect, ni thei tur ang mi reng reng chun ko a. Chutah chuan Amber-i pa dik tak leh a passion ti mai ila a nu bialpa Dave te pawh an tel a ni. Dave hian Amber chu kum limi lek a nih lai atangin a hriat tawh thu leh an inkawm ngeih thin zia te A fanu tak tak anga a en tawh thu te a sawi a. A boni pawh khan Amber chuan school kal hlan a nghahhlel zia hriatpui a, a beram lak ni tur a nih vanga a phur hle thu a sawi bawk a. Hnathawk tura chhuah dawnin Amber-i hman tur pawisa chu a hnutchhiah a, tichuan inah a kalsan ta niin a sawi a. Amber chu a hmu hnuhnung bertu a nih thu a sawi tel bawk a ni. Amaherawh chu Dave-a thusawi hi a changin a inmil lo leh thin a, a thusawi inkalh hi a awm leh thin. Amber-i boni khan school secretary chuan Dave hi a call a, Amber chu full attendance nei reng a nih vangin school a chawlh chhan chu rawn zawh a tum a ni. Mahse Dave hian call hi a chhang lo va, a buai vang nge enge a chhan tak erawh chu hriat a ni lem lo va. Chu mai bakah a changin Amber-i a bo ni hian hna a thawk lo va, day off la tur ang teiin a insawi bawk tih te a awm bawk a. Day off chu laiin V-day a mi tur chocolate leh pangpar te leiin chawhnu lamah chuan Kerry thawhna office ah a va kal a ni. Day off a la tih hi Kerry hian a hriatpui miah lo va. Chocolate leh gift te chu Carrie a va pek hnuah amahin movie theatre ah a kal a, movie a va en bawk niin a insawi a. V-day hi kum dangah pawh an hmang ngai lem lo va, mahse heti taka Amber-i boni ber khera hun a lo hmang hi Carrie leh police te ngei pawhin mak an ti deuh a ni. Amaherawh chu Dave hi chuan ka chin dan chhan pangngai a nia, Hun bi em em pawh nei lem lo va, ka rilru a awm dan a zir a, thil tih leh mai hi ka ching thin a, a ti a. Hetia a hun hman dan danglam tak bak hi han rinhlelh vak ngaihna a awm lem lo vangin Police te chuan Dave chu an kaltir leh mai a. Amaherawh chu Kerry ber hian a bialpa Dave hi a ringhlel em em tlat a. Ngati nge an man mai loh a ti a, chu mai bakah Police te hnenah chuan thil hrilh loh a nei tih a hria a. Amber leh Dave te chu thla khat vel an inbiak mumal tawh loh thu te Kerry chuan a sawi chhuak bawk a ni. Amaherawh chu Dave chuan heti hian a sawi thung a, Amber chu tleirawl a nia, engemaw chinah helna a nei ve a, inhauh chang te pawh kan nei, min lungawi loh khum ve fo thin. Chutia han inhuatna chhan tur em em chu engmah kan inkarah a awm lo thung a ti ve tlat a. Inah chuan Kerry chu lungawi lo tak leh. A bialpa a chenpui ngei. Dave-a rinhlelhna lian tak nen chuan pindanah lutin mut mai a tum a. Bedroom-a va luh chuan khum tlanga thi lo inkhai hi hmu a, chu thi chu Amber-in a bo hmani puiin a urh tih a hria a. Chutah zet chuan insum zo ta lovin police te chu bia a, police te hnenah chuan a bialpa Dave chu a rinhlelh zia sawiin search warrant pawh a ngai lo, kan in hi rawn dap tawp rawh u, Dave hi rawn man rawh u tiin a hrilh a ni. Mahse, hnuchhuitute chuan Dave a man tur chuan finfiahna tha tawk tak an mamawh tur thu an sawi a, finfiahna tha tawk tak a awm loh chuan an chhuah leh tho a ngai dawn tlat a ni. Kerry chuan a bialpa leh a fanu te inkar chu tun hnai mai ni lovin kum hnih khat liam ta chang khan innghirnghohna neuh neuh an neih reng tawh thu a sawi lang leh a, an inkar hi a tha em em tawh lo hrim hrim a ti bawk a. Aman Dave chuan he an innghirnghohna chhan ber hi Amber-i awm dan a duh lo vanga a hauh thin vang niin a sawi ve thung a, Amber chu a room-ah a tawm chawt zel a. Lehkhabu chhiar nuam a ti em em a, hei hi Dave chuan a ngaihmawh ber pawh a ni lem lo va. Mahse, chhungkua a hun pawh hmang lo khawpa mahni pindana a tul thin chu tha ti lo vangin a hau ta thin a. Hei hi tleirawl Amber chuan a hua a, an inmil lohna chhan ber a ni awm e. Dave-a rinhlelhna tur finfiahna tha tak an neih theih miau lo vangin Kerry chuan a rinhlelhna chu a reh thei bawk si lo va. Tichuan, a fanu naupang zawk Allison chu hruaiin Dave chu an chhuahsan ta ringawt a, amah chauh pawha a fanu awmna chin chu chhui chhuah a tum a ni. A sawi danin, Ka fanu bona chhan nia ka rinhlelh mipa nen khan kum khatah mu chhunzawm zel ka thei lo va ni, a ti a. Kerry chuan ka fanu hi Dave hian tum lawk sa rengin a chungah thil tha lo a tihah ka ngai miah lo. Amaherawh chu an inkar that loh sa nen khami ni khan Amber khan a beram naute khawlhna tur check ziah sak turin a lo remind chhen si a, an inhau leh ta emaw a ni thei a. Chu chuan tum loh tak maiin accident pawh a thlen palh thei a, Amber chuan a tuar ta ni thei. Dave hian a ruang a thuk ru pawh a ni thei tiin a ngaihtuahna chu a buai vek a ni. Ngaihruatna mak pui pui a nei teuh va. Kumkua lai mai Amber-i tana pa chan chang tawhtu Dave chuan Kerry hnenah pawi sawi lo a nih zia chu sawi mah se a rilru chu a hmin thei lo a ni ber a. Amah chauhin an chena inah chuan hnutchhiah a ni a. He rinhlelhna avang hian Dave chuan a tuar nasa hle a, depression te a neih phah a. A sumdawnna thlengin a tlakchhiat phah a, leiba a neih phah hial a. Embry bona chuan a nunah nghawng lian tak a nei a, kum za hiala upa ni maiin a inngai a, a chak loh phah vek a ni. Thlaruk lai a lo liam leh ta a, Kerry chuan a fanu la zawng reng a, call pakhat hi number hriat ngai loh hnen atangin a dawng hlauh va. Hmeichhe pakhat niin a uisa thiam chuan mihring hnu a chhui thiam hle thu a rawn sawi a, A fanu awmna chin chu a chhui theih takin tiin pui a ngaih leh ngaih loh chu a rawn zawt a ni. Tichuan Embry Samkhui leh Embry rim la cham bang tur eng eng emaw chu ui sathiam chu an hnim tir a, tichuan an zawng leh ta a ni. Thlaruk lai a lo liam tawh bawk nen an han bei viau na chu Embry awmna chin emaw a kalna chin emaw chu an hre thei ta chuang lo va. Hemi hnu hian hmasawnna reng reng chu a awm chhunzawm leh ta lo va ni. Thlaruk chu a liam belh leh ta nge nge a. Tichuan February ni 13 kum 2010 a lo inher chhuak a, Embry bo atangin kum khatna a ni ta chiah a. Kerry chuan a fanu bo ni hriat reng nan tiin high school naupangte pualin jogathon buatsaih a tum a. School-ah chuan jogathon tlan tura rawn kal pawh an thahnem hle a. Hemi ni vek hian school-ah chuan hnuchhuitute pawh an rawn kal ve a. Embry case chu a hma anga an bawh zui theih tawh loh tur thu an rawn hriat tir a, an beidawng tih an rawn hrilh na ni ber. Mi tam tak Escondido chengte chuan Embry bo chungchang pawh an theihnghilh ṭan a, an nunphung pawh a pangaiin a kal leh tawh a. Kerry erawh chu a dam thei lo va, pangai taka khawsak chhunzawm chu harsa ti hle a ni. Embry bo kum khat anniversary chenga kar khat a liam leh hnuah chuan Kerry roommate pakhat chuan Kerry hnenah tleirawl bo pakhat a awm thu rawn hriat tir a, kum 17 mi, Chelsea tiin a sawi a. Tleirawl dang bo a awm tih a hriat ve leh Kerry chuan eng dang a ngaihtuah thei lo. A car chahbi lak ruala inkhalh chhuakin tleirawl bo chu va zawn ve nghal a tum a ni. Amah anga hrehawm chuan tumah awm tawh lo se ti a Bernardo Rancho lamah a inkhalh nghal a. Tleirawl bo an zawn mek Chelsea nu leh pa Brent leh Kelly te chu va hmuh a tum a ni. Brent pawhin Kerry a hmuh rualin tunge nih a lo hre nghal a. Kum khat liam ta mai khan a fanu bo zawnga a vir a vir kual lai a lo hmuh thin vang a ni a, an inhmuh rualin inhrethiam takin an inkuah tawp mai a ni. Chelsea bo atanga ni hnih hnuah chuan running trails an tih mai, mi nawlpuiin jogging an neihna hmun kawngah chuan Chelsea underwear chu an chhar tlat mai a. Brent leh Kelly te chuan an fanu Chelsea chanchin chu Kerry hnenah chuan an hrilh ve nghal a. Chelsea chu cross country team ah a tel ve a, chu mai bakah half marathon intlansiakah a tel ve duh vangin training nei lai reng a lo nei a, a bo lai tak pawh hi jogging a tih lai a nih hmel a ni. February ni 25 kum 2010 ah chuan Chelsea chu half marathon tlan tur atana inbuatsaihin Rancho Bernardo Community Park ah chuan a tlan a. Parking luta car a park pawh a ngai ngaiin a awm reng a, inah chuan a rawn haw leh tawh lo reng reng a ni. Kerry chuan a fanu bo dan leh Chelsea bo dan chu a inang hian a hre hle a, Chelsea chu him dama hmuh leh a nih hlauh chuan Amber pawh khawi emaw ah chuan him damin a lo la awm reng mai thei tiin beiseina chu nei a ni. Amber chu thi anga ngaih aiin bo anga ngaiin zawn char char mai pawh chu a duh zawk a. Chelsea bona chuan Embry bo tira hrehawmna a lo paltlang tawh zawng zawng chu a rawn thar thawh leh hian a hria a. Chelsea chuan a rilru a luah hneh hle a, a nu leh pa te pawh a hrethiamin a tawrhpui hle bawk a ni. Kelly pawhin hetia a fanu Chelsea an bo ve takah chuan Kerry tawrhna chu a hriatthiampui leh zual a. Amah chauva a lo bei tau tau te kha a fak hle bawk a, a ngaisang leh zual a ni. Hetih mek laiin hnuchhuitute chuan Chelsea kekawr te nia an hriat an chhar tak chu an lo enfiah nasa hle a. Examination an tih hnuah kekawr teah chuan dna pahnih an hmu chhuak a, pakhat chu Chelsea dna niin pakhat zawk chu mipa tu tih hriat loh dna a ni. Mipa dna neitu chu an hre chhuak har lo hle a, nuchhuitute chuan harsa lo takin dna neitu chu John Albert Gardner tih an hre thei a. Chelsea pa in a hriat chuan mak a ti hle. An chena chengah hla lo te maia khawsa ve reng chu an fanu ru botu a ni tih a hriatin a rin phak loh leh beisei loh lam daih thu a nih thu sawi a ni. Hun rei pawh rial tir lovin nuchhuitute chuan kum 30 mi John Albert Garner chu an man ta a. San Diego Police te chuan hun an khawh ral lo bawk a, an man harsa lo hle. Detective te chuan indawpna room ah chuan John Albert Gardner chu an thut chilh a, zawhna chi hrang hrang an zawt a. He misual hi a chapo khawp a, an zawhna zawh reng reng a chhan danah a zam eih lo va. Chelsea thlalak chu a hma takah an han phawr a, an entir pawhin a hmelah chuan danglamna a lantir eih lo. A zam chhe te lo va, a hriat ngai a nih loh thu leh a chungah engmah a tih loh thu a sawi tlat a ni. Hnuchhuitute chuan zawhna ngai reng zawh a, chhana ngai reng dawn chu ning ang taka langin chawlh lawk nei turin an chhuahsan a. Hei hi an tih ve thin dan reng a ni a. An chhuahsan hnu chuan interrogation room chu observation room atangin an en ta a. Chutah chuan an chhuahsan atanga rei lo teah John Gardner chuan Chelsea thlalak dawhkana an kalsan chu la a, thlalak chu a hmai zawnah kengin, Zawngi, nang hian ka nun i ti chhe vek a ni, a ti hlawl mai a. Chutah chuan observation room-a ngawi renga lo thlirtu detective te chuan, Aw le, misual dik tak chu kan kawl e, an ti ta a ni. Hemi hnu hian zawhna an zawh chhunzawm leh a, chutah chuan amah leh amah a insawi awk bawk a. Kum hmasa lawka mi bo an lo zawn hrep tawh Amber DuBois hming chu amah ngeiin a rawn sawi chhuak a. Ani bo thu ah pawh khan min mawhpuh intum hial lo maw tiin amah ngei chuan a rawn sawi chhuak a ni. Santiago Police te chuan North County Cold Case Unit te chu an be ta nghal a. Misual chu Police ten kawl mah se finfiahna hi a la bei tham ang reng hle a. Chelsea ruang emaw a dam nge a thi tih te chu ngaihtuahna tibuai tur a ni a. Amber-i nu Kerry leh. Chelsea nu leh pa Brent te nupa chu tangrualin an fate tan an theih tawpin an bei ve zel a. John Gardner chu trial hmachhawn tir turin finfiahna a tha tawk lo a ni awm e. Amaherawhchu hnuchhuitute chuan an chunga mite chu titi puiin trial hmachhawn tir hram dan an ngaihtuah ta a. FBI te chuan Lake Hodge lamah chuan ruang an chhar hlawl mai. Chelsea King-i ruang a lo ni a. Chelsea chu a la dam nge a thi tia an ngaihtuah buai laiin a lo boral tawh reng chu a lo ni a. Brent leh Kelly te chu an na ni. An fanu bo mang ang taka an zawn hrep hnuah a ruang chauh chu an hmuh theih chhun a ni a. Brent te thinlung na lutuk chuan a fanu thattu chu thah ve nghal a duh thu a sawi chhuak hial a. Nu tha tak Kelly pawhin a mihring pui hetiang khawp hian a huat thei a rin ngai loh thu a sawi chhuak a. Tunah chuan a vawi khatna atan khawvelah hian ka thinlung zawng zawng a huat ka nei ta ni tiin a sawi hial a ni. Chelsea ruang an chhar hnu chuan John Gardner chu trial hmachhawn tir a ni a. Court room-ah John-a khawsa zia leh a hawi her intivei tak chuan Brent-te chhungkua thinlung chu a ti na zual a. Chelsea unaupa ngei pawhin mi zawng zawng hian second chance hi kan phu vek tiin ka ngaihtuah thin a. Amaherawh chu John Gardner-a hmel ka hmuh khan chutianga ka lo ngaihtuah thin chu a bo zo vek a ni. Ka hua hi ni tawp mai a ti ni. An chhungkua chuan an fanu, an unaunu thahsaktu chu thi tura hremna a hmuh an duh vek a. Amber Dubois hming kha sawi chhuak mah se, a tha a ni leh ni loh te, a ruk bo a ni leh ni loh te engmah a sawi tawh lem lo va, a bo thu-ah an puh kha a hlau hle ringawt a ni a, a lo inhnamhnawih ve ngei em tih chu an la hre thei lo va ni. Hnuchhuitute chuan a tir a an lo rinhlelh. A passion Dave chu khami ni khan a hun hman dan danglam viau mah se han rinhlelh tak tak na tur engmah an hre lo tih chu an pum fel tawh a. Tuna an rinhlelh ber chu Chelsea thattu John Gardner hi ni. Thi tura hremna lo hmu ta se a thih vat chuan Ambery case beisei awm tak chu an chhui chhuah loh phah an hlau bawk si a. Roreltu chuan death penalty pek chu a inring reng tawh. Amaherawh chu Embry tan tiin Brent te chhungkua leh District Attorney te chu an ti ti ta a. Death penalty an fanu tana an ngiat chhuah tawh chu sut leh mai chu an duh thun sawi ta a ni. Tichuan Amber DuBois thih dan an chhui leh thei nan Detective te chuan hun thawl tak an nei thei dawn ta a. He thu hian Kerry pawh a ti lawm hle a, Brent te chhungkaw tawrhna a hriatthiam pui hle bawk a. An fanu rawng taka thattu chu thi ve ngei se tih an duh dawn em em lai a, a fanu tana an thutlukna an sawhsawn chu a lawm tih hian a sawifiah zawh loh thu a sawi a ni. Thi tura hremna an sut leh avangin John Garner pawhin a thuruk lo zep ngar ngar tawh chu death penalty nena inthlengin a sawi chhuah a lo ngai ta a. Nuchhuitute chu Escondido hmar lam mel 23 vela hlah chuan a hruai ta vang vang a. Tlangah niin thla sarih liam ta khan uisathiamte nen khan an lo va zawng tawh nghe nghe ni. Tunah a pawi khawihtu ngei chuan a awmna hmun chu a kawh hmu a, Amber Dubois ruang chu hmuh a ni ta a. Ruang chu a lo tawih vek tawh a, a ha tangin Amber a ni tih an finfiah a. A ruang hmuh ringawt hi Kerry chuan a duh tawk thei lo, a lung a la awi thei lo a ni. A fanu bo dan leh a thih dan, enge a chungah thleng tih zawng zawng chu hriat a duh ni. Gary chuan John chu a tana lung inah hmuh a titi pui a tum ngar ngar a, amaherawh chu John hian a be duh lo va, a lawyer pawhin a lo dang char char bawk a, tum khat chu John-a nuin a fapa chu jail-ah hmu tura a kal lai Gary hian a va nang fuh a, helai hi ni video tira kan hmuh kha. Kerry chuan, Rawn ti buai tur che rawn kal ka ni lo. I fapa biak ka duh mai a ni. Ka fanu thah chhan kha hriat ka duh a ti a. A tuk maiah chuan vanaih thlak takin Kerry chuan John-a hmuh phalna a hmu ta hlauh va, a tawp a tawpah chuan a zawhna chhana chu a hmu dawn ta niin a lang a ni. A zawhna zawng zawng chu John pawh chuan a chhan sak a, Kerry in a chhanna beisei ang te hmuh chuan John Gardner chu ngaihdam zai a rel ta a, amaherawh chu ngaihdam ka duh vang hrim hrim a ngaidam ka ni lo, ka fanu pakhat zawk tana nu tha tak ka la nih duh vangin huatna pai chunga nun hman ka duh loh vang chauh a ni a ti ni. A bialpa a rinhlel avanga a chhuahsan tak Dave nen pawh bul an ṭan ṭha leh tawh a. An fanu naupang zawk Alison tan tiin hma lam pana bul ṭan ṭhat an tum a ni. A fanu hriat reng nan ui duhawm tak a la a, a hmingah Amber a vuah a. An hun hman chhoh zelah an chhungkua an member thar Amber uite duhawm tak chu a tangkai hle a, thil zawn hmuh kawngah phei chuan an rinrawl ber a lo ni ta a ni. Chumkhat chu naupang pakhat a bo a, Kerry leh a uite vul Amber chuan naupang bo chu darkar hnih vel an zawn hnuin an hmuhsak nghe nghe a. Kum sanghnih sawm pakhatah pawh khan nursing student pakhat Michelle Lee ruang an zawn hmuhsak tawh bawk a. Michelle murder case an chhui chhuah sak ta a ni. Kerry chuan midang tana a tangkai thei chu a lawmna a nei a, a tawrh ang kha nu leh pa dangin an tawrh ve a hlau hle tiin a sawi fo bawk. Chelsea chhungte, Brand te chhungkua pawhin naupang kum tling lo te chunga hleilenna, pawngsual, rukbo chungchangah campaign an nei a, an phak ang tawkin hma an la chho reng a, an fanu Chelsea hming chawiin dan hial a lo awm ta a. Chelsea's Law tih chu kum sanghnih sawm khan siam a lo ni ta a. Kum tinin Chelsea's Law dan hmang hian mi sawmnga vel zel thu buai zia luh a ni thin nia chhut a ni a. Victim chhungte pahnih hian hma an la tha em em a, Chelsea unaupa pawhin a chhungte nen tangkawpin Chelsea's Light Foundation te an din a. He foundation hian naupang tam tak scholarship te a pe a, campaign pawimawh tak tak an nei thin bawk a ni.